ole voini hi March somni pali Sunday ni a voini hi Palm Sunday tum kaw ni ani a wan tai na Christian cậu sang te enjoy din ti hian kong din kan bua sai me ka chuan ti hian malam a hroi turin thla ten lak puya chuan kan chuak anga ole ti hian kan kal tana tlai tuna kan na lai hi hamren na a bazar lai ni new market ta tang hian kan chuak anga chuanin all market thlengin kan kal don ni a phuram to ne mai Peter upadeu tele no pangdeu te kal kan thinin pia na alom om pe ni ole ti hian kan culture sara kan kal na hi tuna kan all market chu ti hian sai all market hi la hian program ani pona ti hian program man na tur feel chu kan thlenga lo thleng masa ti pon oma mun san tlai hamran chhung atanga vi ni lo hamran chhung mi ni lo longkal kau san dang te lo to a hian hamran lam a Christian ho kau san dang ho te ti hian kan thleng khom ve a ta hian program te manin do na zai te le thusui te mai thla kan ni don ni chuanin
hemi huna hian hetlai hamren keimah ni ko hrin bik pawh zai pawl nei dawna mahse a video hi hetah hian karon dah lo nga a hran pain hemi channel ah tho hianin karon upload dawn ani kal hi ring ai kan lo thanem khop mai hei masalam pawl karon rong kal da nual to hi lama line thui tak mai lo kan thanem hle ti hian program nei mek ani a chuanin hei tuna hian khoshan khopon hetlai hamren mun ni lo tanga rong kal ho te din tir na hun te an manga chuan ti hian program manani a kong kan zo lai kha ron ti ang ka du zer chu ani meya program hi kan ti vek chu na sei don ni video hi kan ti top phot me nga video dang te kan in hule chok don nia